Canada airport atangin papakhat Elliot chu afanu ridley nen khopui danga anzina Elliot hian chu ta chuan sungdon na thil ti fel angaya ridley hmaya chuan arning engemuza ta oma chu chuan ati buai renga reivak lo nuwa chuan an thona chuan an kalna tur khopui chu a thlengta a an thlen chuan Elliot le ridley chu kara chuan an chuanga Elliot chu anin hmu khomna atlai to awangin an chuak ngala kunga an tlan lai chuan Elliot chuan afanu ridley chu abula kalmi awangin lom thu ashila ahmaya arngeng om te chu ngai to alu tuk lo tur le khoi khoi lo turin ashila chung arngeng te chu leirol tin ten an nei thin tupa ngai ve reng ani tia shilpi anu chuan afanu ridley chu anil ru a ha dam deuh hleka ridley chuan mani chaw awm du lo awangin apa chu an thona a te chuan azui fo thin ani chuti lai tak chuan Elliot chu ami hmu tur chuan alo bia a meetinga atlai awangin Elliot chu thingrim takin atong khuma Elliot chuan ngai dam adila chuan lam tam tak asiama ma se vane thak takin phone network abowa call po atop ta ani Elliot chu atlan chak zwal sawa ma se an tlan na kunga chuan Ramsa Lian tak aron lang thuta Elliot a karnin chuan anin suta ani anin sutna awang chuan kar chu thunun har sakhopin avir kwala Elliot chuan ridley chu a tha empty in zota chutia thoma re ta kha chuan engram sangi an suti enpia an kal chuan ramsamak tak mai sakor ki khat chap nei unicorn ani ti an chuaka thilmak ber chu a hliam atang chuan thisen pol alo luang chuak ani Elliot chu meetinga atlai to awangin a thin rim hle a ridley chuan unicorn chu ala hmungai lo awang le a thi chuak pol atang po chuan mak ati hle a chuta le unicorn ki chu a eng hian aron enga ridley chuan ngai to boy mi alovin aki lo enga chuan a pu chuan a khoya ridley chuan unicorn ki a khoi ve le chuan thilmak tak tak a mutanga la a thil mu chu a hre thiam loin a chiang lo ruaya ma se chuta tak chuan apa Elliot o chu a hria a hriatna aron nei let le ani apa in unicorn tha tunga a volai chu a mu a ridley chuan voto lo turin awa ma se Elliot chuan a thu sei chu ngai sak loin a thi chian ma chu a bua a reivak lo nuwa chuan an kal tumna Mr Odella in chu an thlenga chuta chuan Elliot chuan sum don na thil ti fel tur anei ani unicorn ruang chu kara chuan apura ona chuan kar chu da in Odella ina chuan an luta Odella fapa Shepherd le Odella nupui nen chuan chibai anin buka chumi hnu chuan Odella ruma chuan lutin a thlentlai awangin ngai dam adila chuta chuan Odell chuan nanna khir tak nein anin hnung ber ani to ti a hria a Elliot chuan Odellan angai dam theinan chuan lam asiama Ridley chuan unicorn chunga thil thleng le a thil hmu te a hri chuaka Odell chuan Ridley chu a tha empty in a zota Ridley chuan dot soin a tha ti a hrila chuti lai tak chuan Shepherd chuan Ridley chu a hmaya thil kai vel chu a zota Elliot chu aloin rol vatin Ridley chu a hmai phi fai turin a hrila ani na taka chuan Elliot chuan Ridley chu a kalson theinan a ti ani Elliot chuan Ridley chu asung don na thil ati buai adu lowa thil thlengte midang a hril a hlau bawk ani Ridley chuan a chhuah vele an kar chu zam hmel deuh hian a en char chara chuti lai tak chuan inveng tu chuan alo hmu a thil fel lo a awm ni in a hria a kar chu a en ve a kar chu a vapan hnaya a chhung chu a ena thil thuruk an nei ni in a hreta tlat mai chuti lai chuan Ridley chuan a hmai chu a hrufaia darthlangah chuan a in ena a hmai arngeng te chu an lo bo vek mai a hmai shruk na puan chu a ena unicorn thi kha alo kaya Odell chu Elliot nen chuan an thua Odell chuan anat na ti dam na tur dam doi om thei zong zong te chu an ti vek to a engma in om zia anei lo awangin a thi hun a ngak to ti a hrila Odell chuan an in biak na chu a thi hma a an sum don na le chhung kwa an him theinan a hmalak na ani ti le a fapa Shepherd po chu a mo phur na ani ti a hrila chuti lai chuan Ridley chu a hmaya bol te chu unicorn thia a hruk awanga an re te tuak mai chu mak at em ema chutia angai tu a hnu chuan unicorn thi chuan thil ti theina nein mihring te taksa nat na po atidam thei ti a hri chuak ta a chuti lai tak chuan Elliot a kara unicorn ki chu alo eng le atana Ridley chu apa Elliot a hnena akala apa chuan Ridley chu Odella chhung kwa te muturin na tia Ridley chuan a hiala ma se Elliot chuan anuna thil poimo tak ani awangin muturin atile a Ridley chuan apa chu unicorn chungchang azota Elliot chuan a thu soi zoma Odell a chhung kwa a hmu khat chuan a du ang chu ti puitlin sak a in tiam ta ani ma se anin biak zo hnu chuan kar atanga lo chuak thawm dang lam an theta tlat mai kar chu alo che a
achunga unicorn wang an phur chu alo nung le a chu vele Elliot chuan odela hena kalthua in ngai dam adila chulai hmuna tanga an kalvat tur thu ashila ma se odel chu Elliot an athutiam a hlen ngai lo awang chuan a thina rim hle a chuti lain ga chuan Ridley chu zo na zo tin a om dan dang lam awang chuan a ring tel tat mai Ridley chuan a chang don che atia chuan Elliot a kar atang chuan ri ring tak alo chhuaka chu in om zong zong te chu kar lam pan chuan an lo tan chhuaka chu ta le unicorn chu lo nung le in aki chu aron langa kar chu ati chia a mi zong zong chuan mak an ti in cheloin an om hloma chuti lai tak chuan ga chuan unicorn chu alo kapa a that le ta Elliot chuan odela te chung kwa chu an thil ton engkim a shil ta a Elliot thu soi chu mak an ti em ema Ridley chuan thu dik tak soi chu tha ati ta a odela hna chuan unicorn thi sen pol chuan a hmaya bol om te chu ati dam vek ti a soya odel chuan mak ati in Ridley chu atak sa thil dang lam om le om lo azota Ridley chuan engkim a that vek thu le animal organization hobiaka unicorn la tura shil chu tha atia ma se odela chuan chu rem ati hau lo mai chutianga anti chuan sarkar lamin adik lo zong in chung unicorn te chu an mangang atia zana chuan Elliot chu afanu Ridley ngai venturin aruma chuan avakala Ridley a hmu vele chuan engwang lungai le hlim lo nge ani azota Ridley chuan unicorn ki a khoilaya a thil hmu mak tak tak te chu apa Elliot a hna chuan a soita a Elliot chuan a thil hmu te chu oi lovin i ngai to na mai ani chu tiang chuan iril ru ti wai du su atia thil poi mori zok chu luang taka an kal chan odela nena india ta nei tel chu ani atiboka ma se Ridley chu aril ru a boy tak set unicorn chanchin a hria thei ang ang te lakhomin azir chianga man lai thon thu pakhat atel ani thu a shita ani lal chung kwa pakhat chuan ran angin an lo vul thina ma se atnuwa an thil ti theina chu an hria a tha an tum ta ani Ridley chuan mumang mak tak mai ania ramngu chunga tlan kwalin akelam chu unicorn taksa ang hian a in hua Ridley chu alo hara lona le makti na in akhata amit a han men chuan thuam pa ngai lo a in belte ama a chuan loadingin Ridley le apa Elliot chu an phuara odela chuan Ridley te pa fa chu unicorn thisenin an taksa a hmong a nei le nei lo endik turin scientist arwai alo nia test an nei zo chuan Ridley chuan apa chu amumang tumchang a hrin le ta veka Elliot chuan Ridley chu engkim thei hila ngai tua to lo turin a hrila chuti lai chuan doctor ten unicorn thisen an test zo chuan thisen mak tak mai ani ti an hu chhuaka mihring te nan na engpo atidam thei ti scientist te chuan odel chu an hrila ati chian nan mihringa direct experiment nei turin rotna an siam boka odel chu apur hle a ama nge in experiment chu nei atum ta ani reivak lo nuwa doctor te chuan unicorn thisen chu injection chu an buat saya odel chu an inject ta ani Ridley chu until ti awang chuan a buai tel tela aril ru ti thoven nan ram hnuaya akala chuti lai chuan scientist te chuan unicorn chu an enphia athisen kalna kong aveng te chu na an la thok rang ti an hu chhuaka hei hian alantir chu hun rei tak chung chu thisen an la chuak chun rom thei ti na ani Ridley ero chu ramngu chunga awak wal thunga akal lai chuan mi tu emo in alo en rang ni hian a hria a ahoi kwal vela ma se tu ma an omlo lau thok takin atlan ngal wata a hole ta ani zana chuan Elliot chu odeladin hun enfia turin nakala aril ru om dan te azota odel chuan an enkol na chu athok thahle ti asoya tu thu a hria chuan Elliot chu alom em ema adam thuai theinan du sakna a hlan ani Ridley chuan unicorn chungchang hriat bel tumin a beizela odel fapa shepherd chuan lo mu in Ridley chu a chanpuya unicorn thalak le information te chu a print zel theinan a printer chu a pe boka shepherd chu akala apa odela chu ama aron lang thut mai alan dan chuan anan na te chu adam vekani odel chuan doctor zong zong chu apo phom hala adam doi anei reng theinan le ama nge in man theinan unicorn thisen chu atam thei ang ber la chuak turin atia ma se doctor chuan he thi sen hian ama in nun na anei awangin hei hi thil theilo ani thu a hrilh hi a chumi hnuah chuan a hlawh tling lo ta ani heti lai hian Ridley chuan hun engemaw chen kal ta a odela chunga thil thleng chu a hlau thawng hle a unicorn chungah chuan eng thil chiah nge thleng ti thui chhuak turin akala darkar tlem te hnuah Ridley chuan thil lo om tak adonga odela hnena kalin a thu sei uluk taka ngai thla turin a hrila odela damdoi eite chu a chak hle a ma se ani tur ai tam a ei chuan ama po ati hlum thei ti a hrila Ridley chuan kum zabitam tak chung chu mi ten unicorn thi sen chu tuna odelan aman ang pokin an hmang ti a soi fia bok unicorn an tha te chu lo nung le in
Kuba an la le a chung mi te chu an that thin atia be seilok ang nia in odel chuan Ridley thu soi chu angai ben lawa a thil soi chu soi to lo turin alo ti jok dai mai Ridley chu odel la che dana wang chuan a ru na heya rei vak lo nuwa chuan odel nu pui chuan Ridley chu ava thamwana chu ta chuan Ridley chu kara a chuanga a thin rimin alungai em ema a chan chu apa elia de po in a ring lova odel lama a po a thop don lo wang ani chu ti mek lai chuan odel le doctor te chuan unicorn chu ina changa la chuaka khopui lama kalpui turin an buat saya chutia anin buat sai lai chuan an omna ina power supply chu athi ngal vek chuti lai tak chuan doctor te man ro man chuan signal chak tak ape chuaka he signal hian unicorn chu aladam ti alanti rani car chunga chuan Ridley chu ala chuanga car chunga tang chuan achuka vanlam chu a han ena rongmak tak tak a hmuwa elia te chuan thilom dan hriat tumin doctor te hna chuan akal ngala ma se doctor te po chuan eng thil che ange thleng an shelawin soitur an shebik lo ani thok le khata doctor pakhat chu athi thut mai unicorn ki in aron ti hlumani elia chuan a en chianga doctor ron that tu chu unicorn ama an tha ni lo unicorn dangani ti ashita gar te chuan unicorn chu an ka chhun dom zela ma se an silai te chuan omzia nei lo unicorn te chu an chak hle a gar te chu pakhat te te in an that vek ani Iliat chuan lo mu vekin ram takin afanu chu akowa kara aluta chulai hmuna changa tlan chuak turin ashila Ridley chu kar chunga alu wal chuan unicorn chuan aron beya veng tu dang te chuan an ral thuam changkang tak tak mangin ti top tumin an beya ma se an hno tling lo chuta Ridley chu kar tang chuan tlan chuaka anun na chan him turin atlana ma se unicorn chuan aron umzuya atopa chuan hun pakhata awathlenga unicorn po chu awathleng ve a maktak main unicorn chuan Ridley chu aron hnaya a thin rim na te chu abo vek mai aki chu alo eng chana chuti lai tak chuan thil maktak mai alo thlenga chuti lai chuan ga thau chu an lo thlenga unicorn chu an kap chanta unicorn chu atlan bowa an bo ruak azia tak nu chuan an in lama chuan an kir le a Ridley chu apa laka a thin rim ta hle mai puitam tak a shil nu pun a ring lova Elliot chuan alangai sak chuang lo odela chu azui reng thawani Ridley chuan unicorn an gol chu anu le apa hne na pelet turin angena chu chau chu engkim ti top theina tur kong ani thu asoya ma se tu ma in an ngai ven lo odel chuan Ridley ngai dan lo jok ze lim thutluk na asiama odel chuan unicorn dang te po chu man vek atum zoka hunter team adina unicorn man turin ramgolam panin an chuaka Elliot po chu kal turin a inbuat saya ma se Ridley chuan kal lo turin trap chuin adanga ma se ama ang bokin Elliot chuan odela chu akal san theilo ti asoi chuti lai chuan Shepherd chu doctor hne na kalin unicorn thisen sample ala a chu thisen chuan chakna na chatak le hlau om ma chon ngam na apek aring taka Shepherd chuan thisen alak mang chuan a man turin asiam danglama ma se chu thisen awang chuan ama a thilmak tak tak a thlengta a taksa chu adang lam chana achunga thil thleng chu a hre thiam theilo chuti rual chuan Ridley po chuan thil rap thak tak thleng tur a sheloka Ridley chu kar chhunga chuan lutin tlan bo chu atuma ma se apa kalsan chu adu lo awangin ariru chu a thak le a chuti lai tak chuan Ridley chuan wana chuan engmak tak a hmuwa kar tang chuan a chuphala in chhunga chuan atlan luta engmak tak a hmu te chu enge ani ti hriat tumin research paper te chu a ena reivak lo azon hnu chuan Ridley chuan a hmu chuak ta a hlau thawng hle a apa Elliot chu a khol ngala unicorn chuan ramngu chhunga an tan thang an siam awangin in lama kir le ngal turin a hrila chulai hmuna an thlen chuan tuma an dam chuak don lo ani ma se Elliot chuan a fanu khol chu a chang lo Ridley chu invent tu hna chuan tlan ngalin thil om dan chu a hril fia ta a ram taka an chet ngal lo chuan thileng kim chu atop vek don ani ti a hrila Ridley chuan ramngu chhunga lut zong zong te chu thi hlo om taka an om vek awangin garden na chuan ko kir turin a hrila heti lai hian doctor chuan unicorn ki chu tan atuma ma se unicorn ki chu a eng reng mai ani chuti lai chuan Elliot chuan Ridley message chu adonga ma se atlai zota chuti lai tak chuan unicorn chu an ma aron langa man tuma kalte chu an ron beya an thatta zel mai le Elliot chuan a invent nan night vision goggles a hmanga unicorn omna chu a mu zel thei ani odel chu akaya an pahnih chuan in lam chu an ho thleng theita ani ma se hlau om chu ala to phau lo unicorn chuan aron umzuya ina chuan aron lut Elliot le odel te chu tlan chua an tum lai tak chuan an ma unicorn dang aron lang le a
unicorn pahnih chuan odel chu an hual vela odela chuan fing takin odam diain unicorn te chu a bia a unicorn pakhat chu a hne thei mai a odel chuan a ki chu khoi atuma a hnung lama tangin unicorn dang aron kala aron beita a odel chu a huna a thita ani chuti lai tak chuan ridley chuan unicorn naute chu aron hruaya anu le pa hna an ril ru a hadam theinan le mihring te an beito lo nan pek let atumani ma se Elliot a ril ru chu ala hne thei tat lo chung thil a thlen vek tu po chuan ridley chu ala ngai thadu chuang lo ni police ko wa an boin te chu tin fel tir atum zoka ma se a phone le chhuamel chuan network chu a bo vek an vai chuan an mang ang ta hle mai odel anu pui po in Elliot a hna chuan ridley a soi anga om chu tha ati thu ashila unicorn naute chu anu le apa hne pe kir le chu tha atia Elliot chuan tu chu adu dan ani lo chungin hre tak chungin odel anu pui chuan thutuk na asiam ta ani guard le doctor te chu unicorn naute an man chu kal tira anu le pa hne na hlan turin atia ma se doctor chuan thilpoi tak alo ti tlat mai unicorn ki chu alo tan bung to a thilpoi thei ani ang ti aring lo ani reilo te nuwa chuan guard le doctor ti chuan unicorn naute chu pona anron la chhuaka anu le apa ma a chuan anun da a ma se unicorn nu le pa te chuan an naute an hu vele aki an tan sakti an hringal thuaya an thinarim tak set ani unicorn chuan doctor chu a be sa a thatta a guard chuan alo hu veka engtin tin emo a in seng thei shama chuti lai chuan midang te chuan chung thil thleng chu an hrita a sefer chuan unicorn te chu ridley in a boy pui thei ti asoya midang te ro chuan tlan chho an tum thung Elliot chuan makti in engwanga ridley chau chu soinge ani azota sefer chuan shilfe in unicorn te chuan ridley chu an tina ve don lowa a chan chu ama chau hi unicorn power te it le man du lo tu ania midang zongin hlok na tel an tum veka ridley ero chuan chwa zalen adu reng thung tilom dan chu a thalo tel tela Elliot te chuan a hlau ve ta odela nu pui hne na chuan an thil ti a in rol ve to lo tur thu ashila an ti swal ani awangin an siam thale ngei tur ani atia chuti lai tak chuan sefer te taksa chu mak dewin aron dang lama amit chu aron dang lamin thil engemaw chak tak hian aron honga ridley le Elliot te chu tlan chhuah an tum lai chuan an hma aron lang ta a sefer chuan ridley chu amana tina atum lai tak chuan unicorn pahnih chu an ron lang le ta thut mai Elliot le ridley te chuan hun rem chang chu mangtang kain an tlan chhia a sefer le anu te po chu an tlan chhia a unicorn ki chu an kola kong laka chuan sefer nu chuan engtia omzel ni atum azota sefer chuan atlan sidon lo ti ashila unicorn nu le pa te po chu mana anti sen manga magic power thar siama thil ti thei tak ni atum thu asoya Elliot chuan unicorn ki chu aru chuak dai to hi lo nia Elliot chu ridley bula thu in thil ti awang le athu soyangai thangai lo awang in sir le a fanu de na chuan ngai dam adila mitui ta chumin Elliot chuan a fanu chu ama aya na ada poimo phong thin thu le athu soyangai thangai lo ti ashila ngai dam adil non le a tuna chuan ati swalani ti ashita apa thu soi chuan ridley chu ane in amitui ashua apa chu akwa chu ti lai chuan sefer le anu te chu anom na a chuan kalin ridley te pa fa chu an zonga hunrei vak lo nuwa chuan unicorn te chuan sefer anu an mana an thatta ani chu ti lai chuan Elliot chuan ridley chu unicorn ten an hmu lo nan akal nana ama chu unicorn lama chuan kalin ridley tlan chhuwa thei nan hun siam sak atuma voitam tak a be nu chuan ridley chu atlan chuak thei ta a chhuar wal chuan unicorn te chuan apa chu an ron zuya tha an tum ti a hmuwa ridley chu atlan don lai chuan sefer chu aron lang hala a kuta chuan thal lakinga ridley chu abula kal turin awawa ridley chuan du lo ma se hlau chumin azuya chuta chuan unicorn naute chu alo omboka chuti lai tak chuan unicorn pa chu alo thlenga a thin rim hmelin phuba la turin a in pe hle bok ma se ridley a hmu chuan a thin rim na chu a re tial tiala a pan hnaya a kebula chuan a boka sefer chuan chu hun chu lo mangtang ka in unicorn ke chu hruin alo puar beta ridley chuan a thil ti lai chu atana hlo om thu le a ti lo top tur ani ti ashila ma se a ma ang bokin sefer te chuan angai thalo a thil ti lai chu a hri chiangin tu man an dang thei lo ti a soi ve thung ti chuan odang an thrita thut mai engdang ni lovin unicorn nu ania mi zong zong an hoile ta Elliot chu alo om tela unicorn nau te ki mangin anu chu a hne thei alo nia pa se mak tak mai in unicorn chu ridley bul a thlen chuan ridley ke bula chuan a bok ve le a ridley an ron hnai chuan unicorn pahnih chu an thin rim na are veka sefer chuan rem chang la le in unicorn nu chu a ke ya a puar ve le a Elliot chu sefer te thil ti awang chuan a thin rim hle a
Sefer ta chu unicorn ki chuan avita ma se sefer chu alo dang lam vek to unicorn ti sen chuan ataksa a hna thokin thil ti theina na satak aneya achak em bok eliata abe ina chu lodangin athal chuan abe leta eliata chu leya chuan atluwa ridley chu lau thong debin abula atan theya eliata chu ti sen chuakin riam na satak atwara Ridley chu achap na sa hleya ma se chu tia engma ti theilowa a umlai chuan sefer chuan ron bei atum le ta a unicorn ki chu lain eliata chu ti hlum atuma chu ti lai tak chuan unicorn pa chuan an phuar na hrui chu ti chia in sefer alama chuan aron tlana a ke chuan sefer ta chu apet leng dor mai sefer ta chu borwa ka a thlok long longa a tla a thi zui ngal Eliata chu thimai theidin huna adinga a thi main a fanu ritli hena chuan a kut buanin thil pakhat hriat adu thu asoya unicorn ki i khoi masak ber khan enge i mu atia ritli chuan a mit tui chu a shufaya thil mak tak tak a mu thu asoya unicorn chuan Thleng emo alo chhuat na chanchin a khovel le a hri om tor na chanchin te chu mu tir an du ni in na hria a chu in larna ah chuan anu hriat rengna apa in a hlo to te a mu ani Eliata chu anui suka a fanumita chuan enin min ngai dam ro ridley atia second claim te aliam chuan a thok to pathleng ta ma se chu ti lai tak chuan thil mak alo thleng ta unicorn pa chu muang changin alo kala ridley ma a chuan adinga chumi hnuwa chuan a thil ti theina chu unicorn nu ne na inzomin an pahnih hian an ki chu a enga chu eng hmang chuan unicorn naute ki cheto po chu aron inzom le ta ani reivak lo hnuwa chuan eliata hian po chu alo dam tan ta a zoimuangin amit chu amenga alo dam le ta Eliat chuan a hma a Ridley in a hmu ang te kha a hmu ve theita a Eliat chuan Ridley chu a ko a limna le thamuan na chu an nei ti an mit menga chuan a lang thei ani a topa chuan engkim apa ngai le to ang mai in alanga ma se chu ti lai chuan in kong khar chu a in honga guard lo lutin police in an lo zui lut bok an han hoi kwala unicorn te chu an lo om to lowa police te chuan Eliat le Ridley te chu an mana odela te chung kwa thattua an pu ani ma se Eliat le Ridley te chuan man chu an hlau lo mai ni lovin unicorn te an tran puya an chan thei awang chuan an lim zawk ani chuti lai chuan thil mak tak mai alo thleng le ta unicorn te chuan Eliat le Ridley te chu chan chwa an tuma an thil ti theina mangin Eliat le Ridley te chu police mu thei lo turin an om bo tira mun hi ma an da ta a unicorn te po an chen hun ram ngowa an kir le ani ka channel min lo thlir saka wangin lom thu soya la subscribe lo ten min lo subscribe sel turin khongai na karon deal bokani